bian chenga chan don chuan bian cheng chuan chan kher angai lo ti lo soin he hun hi ka ngak reng china I ma a karil ru phor chuan rem chang ka nei thei hi kalom kalaka iril ru put mangpo ka sha chianga tungei du ti po ka sha a ma chang to khan li yu bingan abum na che po ka lo she to a ani kha ikyanga a om kher angai lo ke in ka du che a ti in a soya ma se tang jui chuan thil thleng to te chu the hil zo ka chati in bian cheng chu lom thu a shil ringota a le kha pek to peletin a kal san ngal bok thil thleng te chu jauran po in alo mu ve veka a hne na po chuan bian cheng chuan tang jui chana tur chu ka shelok vek thawa ma se a hne na soi ka tum reng chin te ka soi thei shim shim kha kalom tok ti in a shil bok Jaurani ro tangchu in abul vela omteril ru a hne sak thei zel chu a it sik le hle to tinge I unaw nui huata tiya bian chenga na zo chuan a hua tak tak lo thu in chang ma se a ngai to na a chuan a aya tangchu in ngai sak na a hlo na sa to zia te chu a lang war wara eng anga grade chapo huma se tangchu skating chuan an chung kwa muna o zau zo ka high school a class khata an chut la in speech contest ta na a in bo sai chu ama an thlan chuan a phader ve a tangjui chuan a hupur tak taka lo ngai sakin a puinia in nga in ama chu a tel thei tur thu class a chuan a soya jauran chu alung oi lo hle tangjui ne na chuan a ming chawa a phathu soin a in bo sai ve vek to wangin a thin rim na chu a tilanga chu mai ni lovin in tlan siak na ala a phat le la in tangjui chuan a phader le anga in a tel du reng ti in a phar sak le a tangjui ril ru thiang hlim tak chu atan chuan thin rim na thlen tu mai ani bian cheng thu soi te ngai to le ta konga kal chat chat lai chuan yu bing a ron langa he le tum chu yu bing chuan an boy na chin fel thwaya du wangin ngai damadi la tangju in kan no pan lai khan ka swal chin viawem ni ti ya zo chuan yu bing chuan a tet la ya aril ruput mang te tlang taka soin tun nuwa aril ru nen adang lam to zia te asoya a thu soi te ring ngei se a ti hle bok tangjui po in phone a chan lo chan te a in soi fe a midangin akyang hnaya om she oman ti angem ti ngai to me alowa a che chin da na ngai to wangin she om ti ve hle bok tun ma thil thleng te awanga ngai dama dil chuan yu bing po in university an lu chen tira a che dana a thiam bik lo wangin ngai dam te chu a dil ve boka in ngai dam tonin anin kwa ta vong vong bok hwan hwan le genu te po in an chol zo mai tur thana len chwa du nan rela tangjui an som chuan tangjui chuan midang a swai tel tur tho soin alo rem ti ve mai bok yu bing len chwa puya som chuan phur takin alo yesa an pahni chau ni tura chuan a in ngai bok atu ka hwan hwan le genu mu ve chuan tangjui ne na chuan an pahni chau ni tura angai thu a soya ama ang cha in hwan hwan po alom bik lawa master tang tan chuan yu yan kha adu pui tlata wangin yu bing chu angai na vak lo ani an ka shan nu chuan yu bing te chu tempula lutin tangjui chu a chong chai nga la yu bingan fana idil do nem ni ati chuan man mo taka an pathian ne na ngai dam dil zung zungin a chhuaka pathian chi sang sang an nei zinga chulai ber khera an lut chu yu bing chuan a chhai zui zat chut munan rem nu chuan yu bing chuan kwa mai atuma tangjui chuan alo tum ve chia bok nen anin chai le ri yu bing atlom zo ka changin tangjui dara chuan a beile tange nge tangjui nu le pa te an zina wangin ina chuan an ni pahni chuan zan je ei dunan tuma kongka ki krian sha chuan yu bing chu hlau thong takin tangjui lama chuan a person nol tangju in kongka honga geniu alu puita ka chuan yu bing chu alo thawaya zanjia anei zo nu chuan anin card dena achak lo zok shem nan an hmai anin thairan sak boka an hlim tlang hle tangjui muthil hlana blanket lak sak tuma aruma lu chuan alo mandon sang sang te chu a hmu a tangjui nen anin hmu lo kar thil thleng shat ve lawanga zia chu a she chuak bok box pakhata tangjui pek ho tangju in alo da that veka hmu chuan a in thiam lo le hle to tangjui te in atanga a ho nu chuan an in lam chu apana ina alu rwalin anu chuan
ami cheina chu a hmungal zat dragon sen no aron pom ho bok nen a fapa chu a ring hlel viawa yubing ruma lu vele a pasal chu a soipui ngal ani ro in alo chik vak lo wangin alo ngai holam viawa an fapa chu tuaya a chuak mayang ti chu an hlau hle bok zinga tangjui pa lo ho in sofa a afanu mu mu chuan makati viawa fridge lo rock vek bok nen tangjui chuan a thian te nen zanji anei tlan thu chu a soi ve maya yubing tel ve hlau zet tu apa bula chuan jenniu le a shat ve lo tur mi pakhat a tel ti in a soi bok yubing hnai a phal ve lo chana zo chuan engtin point om ro u ma se I hnaiya a om ka hmudu to lo a ti wangin tangjui po alung oi lo ve hle zana chuan yubing chu anu le pa ten a ruma a chong an ngai thla a yubing chuan jenniu bia in tangjui nen anin kar chu anu le pa ten an sha lo thu a soya tangjui ming a soilan lo awangin anu le pa te chuan mi pa nen anin kar nia nga in a thong nun hle a zanje anei lai chuan anu le pa ten ice hockey player zu feng chung chang an han soi mu china yubing la chuan angai san thu le adu hle thu chu a soi ve mia player ani anga du ani boka kan university a in angalom la sha chan le zel ka du ani ati phei chuan anu le pa te chuan an rin thelna te chu digniya an ngai mia to a ma se tun lai danin ami patpui a kopani po in sha thiam sha man tum thung tangjui te zanre ei lai ve thung chuan anu le pa ten zai turin an ti a lo hnar vatin nangma ni min fakna awangin zai thiam tak tak amo ka in ti le palang a ti a anu le pa te chu an nuya za hle tunge thudik lo shil che a ti in an zot le thlau tangjui chu alung oi lo der ve viau bok apa in a zai thiam le thiam lo poimo lo a zir lai a poimo berzok veti doctor ni huna phei chuan uivul ka du don ania ati chuan tangjui chuan aril ru in she omati hle a thudik soina hun tha a nei ve le shil ngei chu atum ru hle bok yubing nu le pa te chuan an fapa in meichhia adu tla chan tur ang chu an soya anu chuan elementary school an kal lai atang dai to in chen to ani ringin mi zong zong in tangjui an ngai nat laia a fapa in angai na ve mi alo te kha rin hlel na chang alo shelo ati in an fapa chuan mi pa angai na zo ka ni ti chu a ring hlel to a tangjui nu le pa te mu an she zo ta vek bok yubingan a chwa tur thu soiral chuan anu le pa te po anin ring ve nga la tu chunge a mu an she du ani yubing le tangjui te chu Cutie Lighthouse a in mu in an hlim ve hle a yubingan kum tharan mandun na masabernia a soi chuan tangjui chuan lung oi vak lo chuan a ma po a an mandun thu a soya chumi chum chuan tangju in kum thar mandun zia adu thu a soi la yin yubing chuan adu ve lo thu a lo soi nge nge midang chim boi tu om lo na hmuna chuan anin ngai zona changa a voi khat nan anin ki sa ma se thom an sha ta wangin an phuna sa hle yubing pa chuan thom lo nei palin laklo takin an be ruk na ata chu an lo chua ka yubing nu le pa ten tangju yan mu chuan an hlim hle a adu chuan an ina arya ve thei thu te chu an soya tangjui ero a zak hle thung chuan lam siama a ho tur po thla an tum na chu a hnya la man mo takin a ho zui bok tangjui om lo nu chuan an fa pahne na chuan anin ngai zon na chu an pom pui tak zet ti chu an shila thom nei lo thei ang bera tangjui ho chu anu chuan alo ngak ring to thil dang soi lovin speed skating chung chang alo soi puya atira chuan anu chu alung oi lo viau bok ma se apa shil mi alo wangin tangjui chu anu laka chuan alom hle thung anu chuan adu thlanna za sakin adu du te turin zalen na anei thu chu a shila tangjui chuan ama nge in apa shil turin a cha bok afanu in tumu mal taka nei chu alom pui zoka akong chu hathak don ma se engdin hmuna po choi om turin a in pe thung manager ma an yubing le tangjui thil post in anga mu chuan ring hlelin yubing chu a bia a thu soi kwal ma supportin in ngai zon na chung changa alu chauta ka chuan yubing ning to chuan anin biak na chu ati top dai
chol man hun zo to wangin campus lampan turin anin ruah man hloma tangjui suitcase ei tur deuh veka akhat apai na hmu chuan ei tur an pe chlo che emni ti in a zot hiala tangjui chuan ngai tua chang hlei lovin training a nei zo a arila cham china wangin chung chu keng tur ani thu chu asoya apa in eng training nge tia zo chuan a chong swal ani ti chu a she chau anu po alo hlau thong hle a English class zowa arila cham chin thu chu a soiba nuai ringot Yubing bengalin apa in aman chwa teuzia a shilve boka bus station na in hmutu mani lain tangjui anu le pa ten an thla don si wang chuan an hlau thong le dewa mase in thurwalin apa hne na chuan anin kar le thudik engkim shil turin thutluk na an siam tabok bus station na tangjui pa an ma chhon dun meu chuan an thil tumte chu an sha changmang to lo apa in arin hlel don chuan anin hmu fu pal thu soin chuan lam chu an siam tavat zoka Yubing tuilei tura akal hlan chuan apa chuan bialpai nei theyang ma se li Yubing ti lo ti in ice hockey a khelawang chuan adu pui lova speed skating ang che a hlo omani wangle ama awanga tangju in speed skating a boy pui le a hlo wang chuan nai lo se adu ani bus an chuan nuwa an thil tum hlotling talo chu an ngui ve viawa tangjui chuan speed skating a loman pakhat na alak vele apa chu thudik engkim shil turin a intiam ta thung campus anom le nu chuan sports center kota Yubingan alo ngak ti a hmu chuan tangjui chuan he la tum ve hle a mase Yubing chuan lo hmu vatin mi sha lo tur chuan anin hmu a chutianga tangju in mi sha ta hlau viau chu Yubing alung oi chia lo mase tangjui chuan nangman coach chu in a phal lowi ti kha ati a Yubing po in she chuakin a hun lai khan tangju in mi padanga ngai zon lo na tura a thil pwa chopani ti chu sha ti ra tum lo bur hetianga aruga kanin hmu chuan mi in min ring hlel zo kang ati ta ka chuan tangjui po in angai dan chu tha ati le zo ka anni pahni chu coach chu chuan lo hmu rengin thin rima hnekin anui ringota coach chu chuan tangjui chu a thorim na le a beina te chuan an team member ni a phu tak zeti in a faka an lom pui tlang hle speed skating club le ice hockey club ten sightseeing an nei tur chu puang ngalin an phur tlang hle bok club pahnih te bus an chuan chap lai chuan Yubing le tangjui te chu an coach te ve ve bula an thu a phone in anin bereng bok coach chu amu thulop lopa Yubing chuan rem changa la in coach zu hne na chuan coach chu lungha na tur mi padara mamoti shilin chan sape a an ma ni tan adu wang zo ka ni coach zu chu phur taka thawin tangjui hne na chuan in chu thleng dilin tangjui po alo tho ve maya Yubing le tangjui chudun lai chu we le da jang te chuan lo mu rengin an en renga Yubing te ero in midang ngai ven lovin an pani chuan kut in chelin an hlim ve hle an tumra man thlen chuan game te khelin an hlim tlang hle a an ria bu kan boy pui lai chuan we chuan tangjui chi chu a hmu a Yubing le ngei kha ani ti a sha ta wangin a ril ru chu an na hle a atubo kenin a ke chu atla ka a chap zui bok we chu a skating a in hliam ani po in a chap ngai lawa chutianga a chap ani chuan an na hle ani an ringa an ngai ven tlang vat da jang chuan tangjui chi chu lo mu ve in we cha chan chu a sha thiam ngal bok Yubing chuan a ke spray tur dam doi pe in we chu a fiama unau pa ti hlira anin kauchina wangin a chap te chu fiam nan taka mang zui bok Yubing kalson nuwa da jangan we a nai ve thung chuan ngai ven ve viau ma se we laka chuan Yubing din mun chu a lwa lan theilaw zana jan gau thu soi an ngai thlak chap lai chuan Yubing chuang tangjui shwai shana tuma alo sha lo der tlata wangin abulakal nain midang sha lo chuan a shwai shang ta tho chutianga an kal shang lai chu we le da jang chuan an lo muringa we chu an ni pahni awanga a ril ronat viau lain da jang ero in we chu angai twa hle thung tangjui chuan an game khela we nen anom dan chu a thik nia nga in ngai damadila tangjui chuan a thik lo tima se
Yubing chuan an game khela a hlim em awanga in ve na chang a shelo chu ngai damadil lui tho tangjui chuan gold medal alak ma chu anin kar chu midang laka thup adu thu chu asoya tangju in a thik me alo ti a sha chuan makati dewa ma se tangjui chu mi puitling tak ani zok ti a shele no Yubingan adu chana zo ve chuan kamit delwangin ati du lek chaw Yubing chu alung oi lo viau bok chutianga midang ngai mi alova anom lai chuan da jiang ron kalin weiwei bau thu chu alo shila zirlai ho chuan weiwei chu an lo zong fe to hi alo ni Yubing le tangjui te po in zong ve in an om na bul ngai te chu en kwalin an au loi loi hloma Yubing chuan zong mu in an kem na mun lama chuan a pot let le a weiwei chuan an coach te le zirlai puite hne na chuan ati boi wangin thupa chu a choi mol mol bok campus lama an let le nu chuan manager ma an Yubing mu ve le chuan ngai zong an yem ti in a zota Yubing chuan a thu soi te shelo ang makin akal san thung ice hockey team locker room ma phone vibrate chu an en chap Yubing phone ni in little sugar cube ti ya a ming a safe chu an chai loi loi ya Yubing chuan a mu ralin tangjui number a safe dan chu a thlak ngal weiwei lo chua hun changa da jiang lo om chu weiwei lo chua chuan a ti phu zoka weiwei ne na chuan Yubing adu empty a zota weiwei chuan ze boi lovin a ril ruput mang chu a shil tang vek da jiang chuan idu thu chu shil ta che chan kan ni alom nge ka shil sak don che ti in thoven mel tak chuan a soya ma se weiwei chuan Yubing an me chedang du anei ti a sha thu soyin ka du na kalan chwa tir ni po in omzia omlo a chan na ka shisa veka ti hian chian anga om hi ka du zok ati a chan na chuan da jiang ril ru tikal thui hle in ani po in weiwei adu na ati lan chuan anin chan chat na in atwar hlau zok ani manager ma chuan coach chu le coach ziu te bia in an training bungrua te about chin ti le zana mi omlo la ya miswal zon adu thu chu asoya coach te pani po in arut na pomin zana zon na tho chu an tum ta bok Yubing po in tangjui hne na angai thu le mu adu thu shilin bungro om na ru makal tur chuan a shila tangjui po bungro om na rum lam panin akal ve ngal mai bok midang om lo nia an ngai lai chuan manager ma hawa miswal man tum te thoman sheta a chhuana turan dap lai ya an thil ti tlak thoma wang chuan pon lama om te chuan miswal an zon om na nia nga yin room chunga chuan an luta tangjui chu a chuak man hlawa light po on lowin Yubing chuan extra la der ringot manager ma te chuan an ring hlel hle thung Yubing chuan a chuan lam tur ber a soizo to wangin kalmaya tum chu an au ding le a hlau thong viau bok ma se weiwei ron kal hlawin ani a ril ru ti thoven tuma practice tum chuan tangjui tlan chelai kha alo mu a Yubing a mu le ta ka chuan a pui ngal wat weiwei chuan Yubing chu a kawani ti soin engi mo shil du anei ti chu a soi boka midangin an rin hlel lo nan Yubing hne na chuan a du ve lo thu chu a shila midang ho po chuan an mi mal nu na in rol tum lovin anin thiar fi hlim san wat Yubing chu weiwei laka chuan alom hle bok tangjui po in Yubing alo chang ve renga alo lan rualin thil thlen dan na zot ngal Yubing chuan weiwei in a chan dan shil ve in an pan in kar chu Jenny chawin ala sha ati a an thu soi lo she pha khwan hwan chuan Jenny win a shat la ya anin a she ve si lo chu a thin rim hle an dor ma po thin rim twang zelin tangjui chuan hne matuma ngai dam dilin a shem na sang sang te po a tor vek thei thu chu a soi bok tangjui laka in beng dai ma se hwan hwan chuan tangjui aya hwan zok Jenny a nei tlat manager ma an Yubing mu chuan weiwei nen an chung changa zot le phota a mu chan dik takero a weibo account update tur a adu wanga ni manager ma biak renga peilo wangin Yubing chuan a update tur thu soin a chhuaka manager ma chuan Yubing sha chiang viawin milar anga khosak du lo ma se an club tan a tangkaya wangin an nor reng thina ni
mi zong deuh thaw chuan jauran teklapin yuyan an interview na chu an en thapa yuyanan tangjui a du thu a soina te chu an hre thup yubinga na hmu chuan a thikin a thin rim hle a speed skating team po in video en ve in tangjui chu an chai zau hloma tangjui ero ader po in an nui pe lo thung yubingan a weibo account na lut tlangin tangjui chu a bial nu ani thu chu a soya thin rim takin phone chu a da let bawk a inbual zowa locker room a pan le chuan a teammate ten an lo chai hloma meichhia ten tangjui an thik dan tur angte chuan leman chang vela a phone en ve le chuan a thil type kha alo post reng ti chu a hre ve chia coach zu hne na changa phone call dong halin manager ma room a kal turin thu chu a pe a chulai hmun thlen chuan tangjui po alo om to yubing chuan tangjui nen anin kar chu tlang takin a soya manager ma chuan an dan le dun te soin an pahnih chuan a zilin anin kop chu a rem ti lo hle a coach te hne na soive thung tura ti chuan a rin lo lam da in coach zu chuan yubinga alom pui dai thunga manager ma chuan a ngai dan chu makati hle a coach chu hne na soive tura ti chuan an training a boy phalo chuan a poilo thu chu alo soive boka an coach te pahnin an rem ti ta ka chuan thoveng hokin an training an thla thlam phalo tur thu soin anin tiam ve ve bawk